Min ngaithlatute chibai ule. Tun tumah chuan Arabian Nights episode 49 pakuana kan ngaithla ang. Arabian Nights letlingtu PL Liandinga. Episode hmasa, episode 48 na ah khan Judah ran Lal Shamardala ro a lak hnua a zinna atanga a lo haw chuan a nu chu kut dawh a kawng sira a hmuh thu leh a nu hnenah chuan, Ka nu, engmah in a tina tawh lo vang che, ka lo haw tawh alawm. Lungngai suh, heng zin ip te hi rangkachak leh lunghlu in a khat vek alawm, a ti a tih khan kan ti tawp a nih kha. Tichuan, A nu chuan, Ka fapa, Allah chuan a khawngaih che a, hausa takin a siam che a nih chu. I van nei hle mai, kal la, eitur min va ngaihtuah teh. Nizanah engmah ka ei loh avangin ka muhil thei lo va nia, a ti a. Judara chuan, A tha e, ka nu, i duh apiang lam la, i hmaah ka rawn chhawp zel ang. Hmun dang atanga lei a tul lova, a chhumtu tur pawh kan mamawh hek lo, a ti a. A nu chuan. Ka fapa, engmah i keng si lova, a ti a. Judara chuan, Ka zin ipah hian chaw leh sa tinreng a awm alawm, a ti a. A nu chuan, Ka fapa, rilṭam tizia awm thei chi tawh phawt chu engpawh rawn chhawp mai rawh, a ti a. Judara chuan, A dik khawp mai, duhthlan tur dang a awm loh chuan thil te berah pawh mi an lungawi mai ṭhin a, mahse, duhthlan tur a tam chuan a ṭha ṭha an duh ngai. Engkim mai ka nei avangin i duh apiang lam rawh, a ti a. A nu chuan, Ka fapa, chhang lum leh a hnawih ka duh e, a ti a. Judara chuan, E khai ka nu, chutiang lek ei rual i ni tawh lo, a ti a. A nu chuan, Chuti a nih leh ka ei awm tawk ang vel chu i hria anga min han pe teh, a ti a. Judara chuan, Ka nu, nang ang tan chuan arsa hem hmin, chawkan leh sakan ro a tha ang a, fanghma zai lep te, beram sa hem hmin te, Kel sa te leh thei khawro te, khawizu leh chi thlum leh chhang thlum leh chhang tui chi te a tha ang, a ti a. Mahse, a nu chuan nuihza siam nan a hmang emaw a ti a. A hnenah chuan, Mai mai tak che hian eng i ti ta chu ni ngai maw? I aa ta nge i tho aa zawk? a ti a. Judara chuan, Eng ti tih a aa ta mai turah te min ngai nge i nih chu le? a ti a. A nu chuan, Aw, eitur tui hnai zawng zawng i sawi kim vek alawm, khatiang te tunge siam thiam anga a man pawh nei zo zai ang, a ti ve thung a. Ani chuan, E khai, ka sawi tak te kha i ei vek dawn nia, tunah mai hian i ei ang, a ti a. A nu chuan, Engmah ka hmu si lo alawm, a ti a. Judara chuan, Zin ip kha mi han pe teh, a ti a. Tichuan a nu chuan zin ip chu a va la a, an dap vel a, a ruak vek si a. Zin ip chu Judara hmaah chuan a dah a, ani chuan an zen a, a chhung atang chuan eitur chi hrang hrang chu a rawn phawrh a, a sawi tak zawng zawng te kha a phawrh kim vek a. A nu chuan, Ka fapa, i zin ip kha a te hle a, a ruak vek bawk si a, chuti chungin a chhung atangin engkim i rawn phawrh bawk si, engti tiin nge a chhungah khan kha zozai kha a awm? a ti a. Ani chuan, Ka nu, heng zin ip hi midum min pek a ni a, dawi thil tih theihna a thuam a ni a, a chhungah hian chhiahhlawh duh apiang rawn pe zel thei a awm a, duh i neih phawt chuan zin ip chhiahhlawh pa, chutiang khatiang chu min han pe rawh i tih chuan a rawn pe zel ang che, a ti a. A nu chuan, Ka zu zen anga chutiang chuan ka ti ve thei ang maw? a ti a. Judara chuan, Thei e, han ti ve teh, a ti a. Tichuan a nu chuan a zu zen a, Zin ip chhia hlawh pa, nangmah thununtu hmingin Beramsa min pe rawh, a ti a. Beramsa chu a rawn phawrh a, chumi zawhah chhang a dil leh a, chutiang chuan a duh apiang a la ta a. Judara chuan a nu hnenah chuan, I ei zawhah i ei bang chu Thleng dang zin ip chhung atanga i lak chhuah ni lovah hian i khawng thla vek ang a, thleng ruak te chu zin ipah hian fimkhur takin i dah leh zel dawn nia, a ti a. A tho va, hmun him laiah fimkhur takin zin ip chu a dah ta a. A nu hnenah chuan, Ka nu lo ngaithla teh, he thuruk hi vawn tlat tur a ni a, i duh hunah chuan heta tang hian i duh duh i phawrh ang a, kut dawh te i pe ang a, ka awm emaw awm lo emaw, Ka unaute pawh heta mi hi i lo eitir ve zel dawn nia, a ti a. Tichuan chaw chu an ei a, an ei lai chuan a unaute pahnih chu an lo haw a, an thenawm tlangval chuan an lo haw thu sawiin, I unaupa, A lo haw a, sabengtung chungah a rawn chuang a, a hmaah chhiahhlawh a kal a, a inthuamna te lah chu a nalh zia sawiin a siak lo a rawn ti a. A unaute chu anmahni leh anmahni inbiahin pakhat zawk chuan, Ka nu kha khati takin lo nghaisa ta lo ila tha tur, kan nghaisak dan kha kan unaupa chu a hrilh ngei ang a, kan tan chuan a zahthlak dawn hle a ni, a ti a. Pakhat chuan, Ka nu hi mi zaidam tak mai a ni a, hrilh ta teh reng pawh ni se, kan unaupa hi a la zaidam leh ta zual zawk a, chhuan lam kan neih ang ang te chu min pawmsak leh mai ang, a ti a. Tichuan inah chuan an va lut a, an ni chaw ei lai chu an lo tho va, nel takin an lo chi baih a, thu a ei ve turin an lo ti a. An ril a ṭam tawh bawk a, puar takin an ei a, chaw an ei kham chuan Judara chuan, Ka unaute u, kan ei bang hi la ula, mi rethei leh a mamawhtu apiang hnenah sem rawh u, a ti a. Anni chuan, Unaupa, heti hian dah ila kan la ei leh ang chu, an ti a. Mahse ani chuan, Ei leh hunah chuan hei aia tui hi a awm leh mai ang, a ti a. Tichuan an ei bang chu an la a, kawtthlera kut dawh lo kal apiang chu ei rawh u an lo ti a, an ei zawh tir ta vek a. Thleng chu an rawn hawn a, Judara chuan a nu hnenah chuan, Zin ip chhungah khan dah leh rawh, a ti a. Shahrazad-i chuan khawfing chat a hmu a, a thawnthu sawi chu a ti tawp a. A zan leh ah chuan Shahrazad-i chuan sawi zawm leh in, Aw Lal Ropui, ka hriat dan chuan a unau ten chaw an ei kham chuan Judara chuan a nu hnenah thleng kha zin i pah dah leh rawh a ti a. Tlai lamah pawh chuan pindan zavah a lut a, zin ip atang chuan eitur chi hrang hrang 40 a rawn phawrh a. Chumi hnu chuan pindan chung nungah chhovin a unaute zingah a thu a, a nu hnenah chuan zanriah han la rawh le a ti a. A nu chu pindan zavah chuan a chhuk a, eitur buatsaih peih sa diam chu a hmu a, eitur chi hrang 40 lai mai chu a indawtin a thiar chho ta a. Zanriah an ei kham chuan Judara chuan a unaute hnenah chuan, Mi rethei leh chanhai te va pe ve rawh u le, a ti a. An ei bang chu mi rethei te hnenah an pe a, thenawm te pawh an pe ve bawk a. A tukah pawh chutiang bawk chuan an ei leh a. Chutiang chuan ni sawm chhung an awm a, ni sawm hnuah chuan Salima chuan Salima hnenah, Engti tiin nge kan unaupa hian zingah te, chhunah te leh tlaiah te ruaipui min ṭheh sak theih ziah a, an ei bang hi mi rethei hnena pek tur a awm ziah theih. Hei chu Lalte chauhin an tih theih a ni asin, engmah lah hi a lei pawh kan hre ngai si lova, rawngbawltu a nei lova, rawngbawlna hmun pawh a awm lova, mei pawh a chhem ngai si lova. Engti tiin nge heti zo zai hi a neih theih? Heng thil lo awm dan hi zawn chhuah i duh ve lo maw? a ti a. Salima chuan, A awmzia ka hre lo, tunge min hrilhfiah thei tur i hria em ni? a ti a. Salima chuan, Ka nu chauh lo hi chuan min hrilh thei lo vang, a ti a. Tichuan rem an ruat a, nikhat chu an nu hnenah chuan an unaupa awm loh hlanin an kal a. Ka nu, kan ril a ṭam, an ti a. Ani chuan, Lungngai suh u, puar takin in ei dawn nia, a ti a. Pindanah a lut a, chhiahhlawh chu zin ip a lak tir a. Zin ip aṭang chuan sa siam sa lum tui tak tak a phawrh a, a fate hmaah chuan a hlui ta a. Anni chuan. Ka nu, hei sa lah hi a lum tha hle mai si a, mei lah i chhem si lo, an ti a. An nu chuan, Zin ip atanga ka phawrh a nih kha, a ti a. An ni chuan, Eng zin ip nge ni ngai? an ti a. Ani chuan, Dawi thil tih theihna a thuam a nia, thiam hla pakhat chauh chham a ngai alawm, tiin thuruk chu a hrilh ve ta vek a. An ni chuan, He thuruk hi kan vawng tlat anga a tih dan min hrilh ve rawh, an ti a. Tichuan dawi hla chham dan chu a hrilh a, zin ip chu an zu zen a, an duh apiang an phawrh ve thei ta a. Judara chuan chung thu chu a hre ve hauh lo va, a rukin Salima chuan Salima hnenah, Ka unaupa, Judara kiangah hian awmin eng chen nge a chhiahhlawh anga kan awm dawn? Zin ip hi la ila, tlanbo pui daih ila a ni mai alawm, a ti a. Salima chuan, Engtin nge chutianga kan tih theih ang? a ti a. Salima chuan, Amah hi rukru ho hnenah hralh ila a ni mai, a ti a. Salima chuan, Engtin nge kan hralh thei ang? tiin a zawt a. Salima chuan, Suez luipui hotupa Raiz-a hnenah kan kal ang a, lengah kan sawm ang a. Ani chuan a hote pahnih a rawn hruai ang a, Judara hnena ka thil sawi ang ang chu nangin i lo nem nghet ve ang a, zan a lo ral meuh chuan ka tih dan chu i hre mai ang, a ti a. Tichuan an unaupa hralh tur thu chu an ti tlu ta a. Luipui hotupa hnenah chuan an va kal a, Aw Rais! I duh zawng tak thil sawi turin kan lo kal a ni, an ti a. Ani chuan, A that chu, a ti a. Anni chuan, Keini pahnih hi unau kan ni a, unau pakhat dang lak tlak loh zet mai kan la nei a. Kan pa a thih chuan pawisa eng emaw zat min hnutchhiah a. A pawisa min hnutchhiah chu kan insem a, ani chuan a rochan ai chu a la a, engmah lo mai mai a, a khawh ral a, a tawpah chuan a lo re thei ta em em a. Chutah roreltu hmaah kalin a thil neih leh ka pa ro thil te a hnen atanga laksak anga min sawiin min khing ta a. Roreltute chuan kan pawisa min laksak ta a, engemaw chen hnuah min bei leh a, a tawpah chuan kut dawh tluk chauhin min chhuah a. Min tibuai zui reng reng mai a, kan ning tawh em em a, chuvangin Kan hnen atangin amah chu lei mai la kan ti a ni, an ti a. Luipui hotupa chuan, Amah chu hetah ka hnenah hian in rawn hruai thei angem? In rawn hruai theih chuan ka phuar hlawm anga lawngah ka thawn bo nghal mai ang, a ti a. Anni chuan, Hetah kan rawn hruai thei lo vanga, mahse zan inah i mite pahnih nen kan lo mikhual ang cheu a, a muthilh hunah kan pangaiin kan man anga, a ka kan hnawh tlat dawn nia. Tichuan zan thim hnuaiah i hruai chhuak anga, a bak chu i duh ang angin i ti mai dawn nia an ti a. Hotupa chuan, A that nasat chu dinar sawmli in in hralh phal em? a ti a. Anni chuan, Phal e, zan khua a thim hnuah chutiang khatiang kawtthlerah chuan chutiang khatiang biak in bulah i lo kal anga, a tu zawk zawk emaw hian kan lo nghak ang che, a ti a. Ani chuan, A that chu kal rawh u, a ti a. Anni chu an haw leh ta a, Judara pawh a lo awm a. Reilote hnuah Salima chuan Judara kut a fawp a, Judara chuan, Unaupa, eng i ti ta nge? a ti a. Ani chuan, Thian pakhat ka nei a, ani chuan i awm loh hlan khan a ina lengah min sawm fo thin a, a lakah chuan ka ba hnem hle a ni tih hei ka unaupa hian a hria ang. Vawiinah kan inhmu a, lengah min sawm leh a, mahse keiin Ka unaupa Judara hi ka kalsan thei lovang ka ti a, ani chuan rawn hruai ta che a ti a, keiin a duh lovang, mahse i unaute nen in lo len duh chuan tiin a duh loh ringin ka sawm a, mahse ka sawmna chu a pawm a, ka hnenah chuan Biak in te kawngkhar bulah min lo chang la, ka unaute nen kan lo kal ang a ti a. An lo kal anga a zahthlak viau ang tih ka hlau alawm, unaupa nang zawng i fel a, Zan in chu lawm takin lo chhawn ang che. Leng atan i duh loh phei chuan thenawmte ina lo kawm hlim min phalsak la ka ti a ni, a ti a. Judara chuan, Eng aiah nge thenawmte inah i hruai ang? Zanriah kilpui turin kan tling tawk lo em ni? Chutiang thila han inrawn te chu i ti ang lo ngawt mai. I duh apiang han lam la, ei tur chu chitin reng a awm mai ang. Ka awm loh hlana midang i rawn hruai luh pawhin i nu hnenah ei tur dil la, in duh tawk chu a phawrh zel thei ang. Kal ula, mikhualte chu va hruai rawh u, chutiang mikhual chuan malsawmna an thlen thin zu nia, a ti a. Tichuan, Salima chuan a kut a fawp a, a chhuak a. Ni tlak hnu thlengin biak in te kiangah chuan a va thu a, hotupa leh a hote pahnih chu an lo thleng a, inah chuan a hruai lut ta a. Juda-ran mikhualte a lo hmuh chuan a lo lawm a. Thu turin a ti a, tlangnel taka an awm theih nan nel awm takin a awm a, zanriah buatsaih turin a nu chu a ti a. Ani chuan zin ip atang chuan ei tur a rawn la chhuak zel a, Judara chuan chutiang khatiang chu rawn la rawh a ti zel a, a tawpah chuan ei tur chi hrang hrang sawmli zet a rawn hlui ta mai a. Puar takin an ei a, thleng te an seng fel a, lawng sipai pahnih te chuan chung thil zawng zawng chu Salim a tih emaw an ti mai a, zan rei hnuah chuan Judara chuan An hmaah sehrep a chhawp a, a unaute pahnih chu an mikhualte kiangah an thu a, Judara muthilh hun chu an nghak a. Judara chu midangte kiangah a mu a, anni a muthilh hun lo nghak reng chuan a muthilh hnu chuan puanin a ka an hnawh a, an hnung khirh a, in ata chu zan thim hnuaiah an hruai chhuak ta a. Tichuan, Suez luipuiah lawngin an phur a, kawl an bun tir a. Chutiang chuan kum khat zet hna an thawh tir a. Chutih chhung zawng chuan Judara chuan ngawi rengin thawh tur awm ang ang chu a thawk a. Judara chungchang chu chuti chu ni se, a unaute ve thung kha chu a tukah an nu hnenah an kal a, Ka nu, Judara hi a la tho na nge? an ti a. Ani chuan, Kai tho rawh u, a lo ti a. Anni chuan, Khawiah nge a mut? an ti a. A nu chuan, Mikhual zingah a mu a nih kha, a ti a. Anni chuan, Ka nu, kan awm loh hlanin mikhualte nen chuan an kal bo ta a ni ang. Kan hnenah a awm lo rei tawh a, hmun danga awm a chak deuh emaw? Eng thil emaw hmuh a duh emaw a niang, midum ho nen an inbia kha kan hria a, kan hruai ve ang che a, ro chu i en ve dawn nia an tih kan hria a ni, an ti a. A nu chuan, Midum ho nen chuan an inkawm thin reng reng em ni? tiin a zawt a. Anni chuan, Nizanah pawh hetah an riak a ni lawm ni? an ti a. An nu chuan, An rualin a kal ve ta chu ni ngeiin a lang a, mahse Allah chuan kawng dikah a hruai ang a, hlawhtling takin thil tha tam tak nen a lo kir leh ang chu, a ti a. Mahse, a fapa chu a ngaih em avangin a nu chu a tap a, anni chuan a hnenah, Heti tak hian maw Judara chu i ngaih a, keini lem kan awm pawhin i lawm chuang lo va, kan awm loh lahin i lungngai chuang si lo, Judara ang bawk hian i fate kan ni ve lo vem ni? an ti a. An nu chuan, Ka fate zawng in ni ngei mai, mahse, nangni hian ka lak atanga duhsakna in phut thei lo vang. I pa thih a chin chu thil tha engmah in tih ka la hre lo. Judara chuan thil tha tam tak a ti tawh a, zahawm takin min enkawlin ka thinlung hi vawi tam tak a ti lawm a. Nangni leh keia chunga a ngil neihna avang pawhin amah ngaia ṭah hi a phu a ni, a ti a. Chu thu an hriat chuan an an khum a, An vua a, chumi hnu chuan zin ip kha nasa takin an zawng a, a tawpah chuan dawi ip leh lunghlu awmna ip kha an hmu ta ve ve a. Lunghlu awmna ip chhunga thil awm zawng zawng chu an la chhuak vek a, hei chu ka pa bungrua a ni an ti a, an nu chuan, A ni lul lo mai, in unaupa Judah rata midum awmna ram atanga a rawn hawn a nih kha, a ti a. Anni chuan, I daw, kan pa bungrua a ni a, kan duh duhin kan ti ang, an ti a. Tichuan rangkachak leh lunghlu te chu an insem a, mahse dawi ip chu an inchuh ta tlat a. Saliman, Ka nei dawn, a ti a, Saliman, Ka ta tur a ni, a ti ve bawk a. An inhau nasa ta hle mai a, an nu chuan, Fate u, lunghlu leh rangkachak te kha in insem a, mahse zin ip hi chu insem ve theih chi a ni lo va. A hlut zawng lah pawisa a chantir mai theih pawh a ni lo. Zai phel phei chuan a dawi kha a bo ang, chuvangin ka kutah dah ula, in duh hun hunah chaw in lam anga, in tan pawh a tha ang. Thuamhnaw te min pek ve phal chuan a lawmawm hle ang a, a bakah chuan in duh duhin in tei tawh mai dawn nia, ka fate in ni a, in nu ka ni a, heti hian tha takin cheng ho ila, chutilo chu in unaupa a lo hawn leh chuan kan tan a zahthlak lutuk ang, a ti a. Mahse, a thu an ngai duh lo va, inhau reng rengin an zan khua a. Chutih lai tak mai chuan Lalvengtu zinga mi pakhat chu Judara te in thenawmah a thleng a. An inhau thawm chu tukverh inhawng atangin a hria a, an ngaithla chiang deuh va, an thusawi zawng zawng te chu a hria a, an ro insem dan te pawh a hre bawk a. A tukah chuan Aigupta lal Shams al-Dawlah hnenah a va kal a. A thil hriat zawng zawng chu a hrilh a, Lalpa chuan Judara unaute chu a ko va, engkim a sawi fai tir ta vek a. Zin ip pahnih chu a laksak a, tan inah anmahni chu a khung a, an nu chu nitin pawisa a tla tawk tur a pe a. Judara ve thung kha chu Suez luipuiah chuan kum khat zet a awm a, nikhat chu an chuanna lawng chu thlichhiain a man a. Khawmual atanga lungpui rawn inkhawh lut a su a, a keh darh ta vek a. A chunga chuangte chu Judara tih chauh loh chu an tla hlum vek a. Judara chauh chu vaukamah a inhai chhuak thei a. Vaukama thlen veleh chuan a kal a, Arab mi riah buk a pan a, anni chuan a chanchin an lo zawt a. Ani chuan lawng hnathawk a nih thu a sawi a. Chu riah bukah chuan sumdawng pakhat Jeddah khua a awm a lo awm ve a, ani chuan a khawngaih a, a hnenah chuan, Tlangval, ka hnuaiah i thawk duh angem? I duh chuan thuamhnaw ka pe ang che a, Jeddah lamah ka hruai ang che, a ti a. Tichuan Judara chu a hnuaiah a thawk a, Jeddah lamah chuan an kal dun a. A pu chuan a duhsak hle mai a, engemaw chen an awm hnu chuan a pu chu Mecca hmun thianghlim tlawh turin a chhuak a, Judara pawh a hruai ve a. Khawpui an va thlen chuan Haram Temple lamah an kal a, chutah chuan a thianpa Abd al-Samad-a midum kha a va hmu a. Shahrazad-i chuan khawfing chat a hmu a, a thawnthu sawi chu a ti tawp a. A zan zaruk sawm pariatna ah chuan Shahrazad-i chuan sawi zawm lehin, Aw Lal ropui, ka hriat dan chuan Judara chuan a thianpa Abd al-Samad-a a hmuh chuan, Midum pa pawh chuan a rawn hmu ve a, chibai te inbukin engtin nge a awm tih te a zawt a. Judara chuan thil awm dan a hrilh a, a tap ta nghe nghe a. Midum chuan a chenna hmunah a hruai a, thuamhnaw tha tak tak midang neih ve phak lovin a thuam a. Judar, i hrehawmna ni chuan a kiansan ta che, a ti a. A thiamna hmangin aia en a, Salima leh Salima chunga thil thlengte chu a lo lang a. Judara hnenah chuan, I unaute chu chutiang khatiang chuan an awm a, tunah chuan Aigupta lalin a tan tir mek a ni. I duh chuan ka hnenah lo kal ve la, i biak zin kawng hi zawh fel la, engkim a fel vek mai ang, a ti a. Judara chuan, Ka Lalpa, ka rawn kalpui sumdawng kha fel takin ka va mang tha zet ang a, tichuan i hnenah ka lo kal leh dawn nia, a ti a. Midum chuan, Pawisa i ba em? tiin a zawt a. Judara chuan, Ba lo, a ti a. Abd al-Samad-a chuan, Chuti va kal la, mahse lo kir leh thuai ang che, thil chu a tih hun a awm ngai e, a ti a. Judara chu sumdawng hnenah chuan a va kal a, a va mang tha a. Ka unaupa nen kan inhmu hlauh alawm mawle, a ti a. Sumdawng chuan, Va kal la, rawn hruai ta che, eitur ka lo buatsaih sak ange, a ti a. Judara chuan, Chutiang thil a mamawh lo, mi hausa a ni a, chhiahhlawh pawh tam tak a nei a ni, a ti a. Sumdawng chuan Judara chu dinar 20 a pe a, Hei zawng ka ba ve liau liau a ni, a ti a. Tichuan an inmang tha ta a. Judara chuan kalkawngah mi rethei a hmu a, a dinar 20 chu a pe ta daih a, midumpa hnen chu a thleng phei leh ta a. Midumpa chuan Al Shamardal a ro atanga hmingnemna zungbun an lak kha a pe a, a hnenah chuan, He zungbun hi dawi thil tih theihna a thuam a ni a, zungbun hian chhiahhlawh pakhat a nei a, duhzawng i neih phawt chuan he zungbun hi han nawt la, a chhiahhlawh Al Raad Al Khalifa a lo chhuak ang a, i duh apiang i tihtir mai dawn nia, a ti a. Amah chuan zungbun chu an nuai a, Genie a lo lang a, Atsum, ka lalpa, i duh apiang sawi la ka rawn pe ang che. Khawpui tlawh chim nge i duh, lal tihhlum nge i duh zawk, sipai rual tlawh darh em ni i duh? a rawn ti a. Abd al-Samad-a chuan, Raad, hei hi i lalpa a ni tawh a, rinawm takin a rawngi bawl sak dawn nia, a ti a, a kaltir leh a. Judar-a hnenah chuan, Duh i neih phawt chuan zungbun kha nawt la, chhiahhlawh kha a lo lang ang a, i thu hnial hauh lovin engkim a ti mai ang. Tunah zawng in ram lamah haw leh ta la, zungbun hi tha takin vawng ang che. Zungbun i neih phawt chuan i hmelma te chu i hneh vek thei dawn si a, a ti a. Judara chuan, Ka lalpa, rem i tih chuan ka kal nghal mai ange, a ti a. Midum chuan, Genie kha ko chhuak la, a chungah chuang la, vawiin ngeiah kan ramah min hruai haw rawh i tih chuan i thu chu a awih mai ang, a ti a. Tichuan Judara chuan Abd al-Samad-a chu a kalsan a, zungbun chu a nuai a, Al-Rad-ah a lo lang a, Atsum, i duh apiang min dil la ka pe ang che, a ti a. Judara chuan, Vawiinah ngei hian Cairo khawpuiah min hruai rawh, a ti a. Ani chuan, I duh dan chu tihpuitlin a ni ang, a ti a. A hnungah a puah a. Chhun lai atangin zan lai thlengin an thlawk a, Judara nu kutah a nghat a. Genie chu a kal bo leh ta a. Judara chu a nu hnenah chuan a lut a, ani chu tap chungin a lo tho va, duat takin a lo kuah a. Lalpa in a unaute a vuak dan leh a tan tir dan te chu a hrilh a, zin ip pahnih a lak dan te pawh a hrilh bawk a. Thil awm dan a hriat chuan Judara chuan hrehawm a ti hle a, a nu hnenah chuan, Thil kal tawh chu lungkham duh suh, ka thil tih theih zia ka entir ang che a, ka unaute pawh chu ka rawn hruai nghal ang. A ti a, zungbun chu a nuai a, chhiahhlawh a lo lang a. Heta hi ka awm e, i duh apiang sawi la ka pe ang che, a rawn ti a. Judara chuan, Lalpa tan inchhung atanga ka unaute pahnih hruai chhuak turin ka ti a che, a ti a. Genie chu leiah a pil a. Tan inchhuatah a lo chhuak leh a, chu tan inah chuan Salima leh Salima chu hrehawm takin an awm a, thih te an chak hluah hluah a. Pakhat zawk chuan, Unaupa, kan hrehawmna khua hi a sei ta em mai, engchen nge kan la tan dawn, thi ila a nuam zawk daih ang, a ti a. Chutia a sawi lai mek chuan lei chu a lo khi a, lei khi kar atang chuan Alrat-a a lo chhuak a, an pahnih chuan a man a, lei khi karah chuan a luhpui leh ta a. An ni hlau lutuk chu an thi dang a, an han harh leh chuan an nu inah an lo awm a, an nu leh Judara chu an lo thu dun a. Judara chuan, Chibai u, unaute u, in lo thlen avangin a lawmawm hle mai, a ti a. An ni chuan an lu an kun a, an mittui a tla a. Judara chuan, Tap suh u, Khatiang thil ti tur khan Setana leh awhna sualin a thlem thlu che u a ni. Engtin nge min hralh theih? Mahse, Josefa chan ka ngaihtuahin ka inngaihtuah lungawi chawp thei a, ani kha chu khuar khurumah an thlak hial a nih kha. Mahse, in thil tih chungchangah khan Allah hnenah ngaihdam dil ula, ani chuan a ngaidam ang che u, zah ngai thei, ngaidamtu a ni si a. Kei pawhin ka ngaidam cheu a, in chungah thil tha lo engmah a thleng lovang, a ti a. Lungmuang takin a awmtir a, a chunga thil thleng chu hrilhin Sheikh Abd al-Samad-a nena an intawn thu te leh hmingnemna zungbun chungchang te chu a hrilh a, anni chuan, Unaupa, tun tum chu min ngaidam la, kan nun dan hluia kan kir leh chuan i duh ang angin kan chungah i ti dawn nia, an ti a. Ani chuan, In chungah thil tha lo engmah a thleng lovang, Lalpa chuan engtin nge a lo tih che u min han hrilh teh u, a ti a. Anni chuan, Min vua a, tih hlumah min va va, kan hnen atangin zin ip pahnih kha a la bawk a, an ti a. Judara chuan, A inchhir khawp ang, a ti a. Zungbun a nuai a, Alrat-a a lo lang a, a unauten Alrat-a an han hmuh chuan an hlau va. Anmahni tihlum turin Judara chuan a tir dawn emaw an ti a. An nu hnen lamah an tlan a, Ka nu nangman min hum rawh, an ti a. An nu chuan, Fate u, hlau suh u, a lo ti a. Judara chuan chhiahhlawh hnenah chuan, Lal Sumbawma ro awm zawng zawng rawn la turin ka tir a che, engmah hnutchhiah lo la, zin ip pahnih. Ka unaute hnen atanga a lak pawh kha rawn la ang che, a ti a. Alrata chuan, Aw le, a ti a. A kal bo va, Lal Robawma a thil hmuh zawng zawng chu Judara hmaah a rawn la a. Ka Lalpa, engmah ka hnutchhiah lo, a ti a. Judara chuan rosum te chu a nu hnenah a pe a, vawng tlat turin a ti a. Zin ip chu a hmaah a dah a. Genie hnenah chuan, Zan inah la la hian lal in lian tak min sak sak la, rangka chakin luan la, A chhungah bungraw tha tak tak dah ang che, khawvar hma ngeiin chung chu i ti zo vek tur a ni, a ti a. Ani chuan, I sawi ang chiah chuan ka ti ang, a ti a. Judara te chuan chaw an ei a, an mu ta a. Chutih chhung chuan Alrata chuan a jean chhiahhlawh te a ko va, lal in chu an sa a. A thenin lung an chher a, a thenin an lo rem a, a thenin an lo chul mam a, a thenin rawng an hnawih in, a thenin a chhungah bungrua an dah a. Zingkhua a lo var chuan an lal in sak chu an zo hman vek a. Alrata chu Judara hnenah kalin, Ka lalpa, lal in chu tha takin sak zawh a ni ta e. Lo kal la han en ve teh, a ti a. Tichuan Judara leh a nu leh a unaute chuan an va en a. Chutiang khawpa lal in nalh chu khawvel hmun dangah a awm reng reng lo. Engmah seng so lova chutiang in a nei ta mai chu Judara chu a lawm hle a. A nu hnenah chuan, Hetah hian i cheng duh angem? a ti a. A nu chuan, Duh e ka fapa, tiin a chhang a. Judara chuan a zungbun an nuai leh a. Genie kha a lo lang leh a, chhiahhlawh nula, mi ngo 40 leh mihang nula 40 rawn la tur leh chutiang zat bawk ralveng leh midum chhiahhlawh rawn la turin a hrilh a. Alrata chuan, I duh ang chu tih a ni ang, a ti a. Alrata chu a hote 40 nen Hind leh Sindh leh Persia ramah thlawkin an va kal a, nula leh tlangval hmel tha deuh deuh an duh ang zat an va la a. Chu bakah chuan a hote 80 a tir a, anni chuan mihang nula hmel tha leh tlangval hmel tha an rawn hawn theuh va. Chungte chu Judara inah chuan a dah a, chung a chhiahhlawh rawn hruai haw te chu Alrata chuan Judara a entir a, ani pawhin tha a ti hlawm hle a. Judara chuan An vai atan hian thuamhnaw tha ber ber rawn la rawh a ti a, ani chuan Aw le a ti a. Juda Rapawk chuan Ka nu ta tur leh ka ta tur leh ka unau te ta tur thuamhnaw min rawn lak rawh a ti a. Tichuan Genie chuan a tul ang zawng zawng chu a rawn la a, chhiahhlawh nula ho thuamhnaw te an bel a. Genie chuan an hnenah, Hei hi in pi a ni a, a duh loh zawng ti lo ula, a kawi a ngilin a thu in zawm tur a ni, tiin a hrilh a. Mipa chhiahhlawh ho pawh chu an thuamhnaw tharin an inthuam a, Judara kut an fawp a. Judara leh a unaute chuan Genie rawn lak thuamhnaw chu an inbel a. Judara chu lal angin a awm a, a unaute chu khawnbawl angin an awm a. An in chu a len em avangin Salim-a leh Chhiahhlawh nula te chu bung khatah an cheng a, Salima leh chhiahhlawh nula te pawhin bung dang an luah bawk a. Judara leh a nu chuan in thar an luah a, an vai chuan Laltiat theuhin an awm a. Chutih lai chuan Lalpa sum vawngtu chu sum bawm awmnaah a lut a, a lo ruak vek mai tih a hmu a. Ring takin a au a, ni kha hre lovin a tlu a. A lo harh leh chuan kawngkhar a hawng a, Lalpa, Shams al-Dawla a hnenah kalin, Rinawmna hotupa, nizan khan kan rawhbawm chu a lo ruak der mai tih thu ka hrilh che a tul a ni, a ti a. Lalpa chuan, Engtin nge kan ro zo zai chu i tih tak le? a ti a. Ani chuan, A lah hmingin engtin mah ka ti lo va, enge thil awmzia pawh ka hre lo. Niminah ka va kal a, a kim biaiin a awm a, vawiina ka va kal leh chuan a lo ruak vek a, kawngkhar lah a inkalh vek a. Engmah chhut chhiat a ni bawk si lo va, rukru pawh an lut hek lo, a ti a. Lalpa chuan, Zin ip pahnih kha a bo tel em? tiin a zawt a. Sum vawngtu chuan, Aw, tiin a chhang a. Shahrazad-i chuan khawfing chat a hmu a, a thawnthu sawi chu a ti tawp a. A zan leh ah chuan Shahrazad-i chuan sawi zawm lehin, Aw Lal Ropui ka hriat dan chuan Lal sum vawngtu chuan Aw Lal Ropui ka hriat dan chuan Lal sum vawngtu chuan Lalpa hnenah an sum bawm chu rawkin a awm a, zin ip pahnih pawh a bo bawk tih a hrilh a. Thinrim takin Lalpa chu a tho a, Sum vawngtu hnenah chuan, Ka hmaah kal rawh, a ti a. Sum vawngtu chuan Lalpa chu sum bawmah chuan a hruai lut a, chutah chuan engmah a lo awm tawh lo va. Lalpa chu a thinrim em em a, sipai ho hnenah chuan, Sipaite u, nizan khan kan sum bawm an rawk a, hetianga titu hi tunge kan hre lo va, heti khawpa min hlau lotu leh min ti thinrimtu pawh hi ka hre hek lo, a ti a. Sipai ho chuan, Engtin nge i hriat loh theih? an ti a. Lalpa chuan, Sum vawngtu hi zawt ta che u, a ti a. Tichuan ani chu an han zawt a. Ani chuan, Niminah khan sum bawm hi ka tlawh a, a khatin sum leh pai a awm a, mahse tukina ka luh leh hi chuan a lo ruak ta vek a. A bang te hi a chhe si lo va, a kawngkhar inkalh te pawh engti mah a tihchhiat a ni hek lo, a ti a. Chu thil an hmuh chuan mak an ti em em a, Lalpa hnenah pawh an hrilhfiah thiam bik lo va. Chutih lai chuan tan invengtu a lo kal a, chu pa chu Salima leh Salima vengtu a ni. Ani chuan Lalpa hnenah chuan, Aw Lal Ropui, ni zan zan khua khan ka thil hmuh avangin ka muhil thei lo, a ti a. Lalpa chuan, Enge i hmuh? tiin a zawt a. Ani chuan, Aw Lal Ropui, ni zan khan in sattute hnathawk ka thlir zan khua a, zing khua a lo var chuan Lal in sak zawh diam ka hmu a, chutiang tluka in nalh chu ka la hmu ngai reng reng lo. Chu in chanchin chu ka zawt a, min hrilh dan chuan sum leh pai nasa tak nen Judarah a lo kir leh a, chhiahhlawh leh ral veng tam tak neiin a unaute pahnih pawh tan in atangin a chhuah tir a, chu inah chuan lal ang maiin a khawsa tih min hrilh a ni a ti a. Lalpa chuan, Tan in chu va en teh u a ti a, tan inah chuan an va kal a. Salima te pahnih chu an va hmu zo ta lo va. Lalpa hnenah chuan kir lehin thil awm dan chu an hrilh a, Lalpa chuan, Tunah chuan tunge Lal sum rutu chu a hriat tawh alawm, Salima leh Salima chhuah tirtu hi pawisa rutu chu a ni mai, a ti a. Lalkhawnbawl chuan, Ka Lalpa, chu mi chu tunge ni? tiin a zawt a. Lalpa chuan, An unaupa Judara a ni mai, zin ip pahnih pawh kha a la a ni, nang khawnbawl upa khan Upa pakhat tir la, mi 50 hruaiin Judara leh a unaute chu va man se la, a bungrua te pawh va laksak se la, ka hnenah amah chu rawn hruai se ka lo khai hlawm ange, a ti a. A thin a rim khawp mai a, Va kal rang ula, ka lo ti hlum ange, a ti a. Mahse khawnbawl chuan, Zah ngai hram teh. Zan khat thil thua Lal in sa thei chu khawvelah a tluk tur an awm lo. Juda ral lak atang hian Lal upa chuan harsatna a tawk ang tih ka hlauhpui a ni. Chuvangin thil awm dan i hriat theihna tur leh i duh ang i tih theihna turin eng emaw i ngaihtuah phawt ang a ti a. Lalpa chuan engtia tih tur nge tih min han hrilh ta che a ti a. Khawnbawl chuan I hnena leng turin upa va tir la, keiin i tana a tangkai zia leh ka ngainat zia ka lo lantir ang a, a in leh lo chanchin te ka lo zawt ang a, thil awm dan chu kan hre mai ang. A rilru a pau khauh viau chuan a tih dan kan zawng ang a, a rilru a dawih deuh a, a zam mai chuan kan man ang a, i duh ang chuan kan ti dawn nia a ti a. Lalpa chuan chutia tih chu tha a ti a, a upa te zinga pakhat Othman-a an tih chu Judara sawm turin a tir a, Lalpa chuan ruai ṭhehna ah a sawm che a ni va ti turin a tir a, amah hruai loh chuan lo kir lovang che a ti bawk a. Othman-a chu mi â tak mai, chapo leh rilru chhe tak mai a ni a, Lalpa tirhna lama a va kal chuan Judara in chu a va thleng a, kawngkhar bulah chuan mi til reh hi rangkachak lal ṭhutthlengah a lo ṭhu a, a va hnaih pawh chuan a kianga tumah Awm lo ang maiin a tho duh chuang lo va, Lal upa chuan mi 50 lai a hruai bawk si a, chu mi til reh chu tu dang ni lovin zungbun chhiahhlawh Al Rad Al Kasif-a a ni a, mi til reh anga lang a, chulaia thu tur chuan Juda ran thu a pek vanga chutia awm chu a ni a. Lal upa chu a bul hnaiah a va kal a, Nang chhiahhlawh, khawiah nge i pu a awm? tiin a va zawt a, ani chuan, Lal inah a awm, tiin a chhang a. Mahse, a thut hmun atang chuan a tho duh chuang lo va. Lal upa Othman-a chu a thinrim ta khawp a, Chhiahhlawh tlak tlai lo pa, ka biak che pawh a min han chhan duh loh vei chu i van zak thei lo em, bawkkhawpin min chhang rawh, a ti a. Mitilreh chuan tawng tam lovin kal bo mai teh, a lo ti a. Chu thu an hriat chuan Othman-a chu a thinrim em em a, a tiang lekin mitilreh chu vuak a tum a. Mahse, Alrata chu a zuang tho va, a tiang chhuh sakin vawi li ngawt a vaw ta mai a. Lal upa ṭhuihhruai mi sawmnga chuan an pu chutiang chuan a vua tih an han hmuh chuan an ngun hnam an phawi a, chu chhiahhlawh chu thah an tum a. Mahse, ani chuan, Uicho ho, ngun hnam te chu min phawi khum a ni maw? a ti a, a tiang chu a velik lawk a, a vaw thlu ta zawih zawih a. A vuak apiang chu an thisen a chhuak ta mai a. A hmaah chuan an tlawm a, an tlan chhia a, ani chuan a um zui a, a vaw zui zel bawk a. Kawngkhar atanga hla takah chuan a um sawn ta a, chu mi hnu chuan engmah ngaihtuah zui lovin kawngkhar bulah chuan a thu leh ta veng veng a. Shahrazad-i chuan khawfing chat a hmu a, a thawnthu sawi chu a ti tawp a. A zan leh ah chuan Shahrazad-i chuan sawi zawm lehin, Aw Lalropui, ka hriat dan chuan mitil reh chu Emir Othman-a leh a hote a hnawh kian hnu chuan a thutna ah chuan engmah ngaihtuah zui lovin a thu leh ta veng veng a. Emir leh a hote erawh chu Lal Shams al-Dawla a hnenah an kir a, Othman-a chuan, Aw Lal Ropui, in kawngkhar bula ka vat kal chuan mitil reh hi rangkachak lal thut thleng chungah chapo zetin a lo thu a, ka va thlen pawhin a thutna ah chuan that chhe zetin a zi mar vel a, Thawh pawh tho duh lovin a lo awm a, kan bia a, hawi pawh lo hawi duh lovin min chhang a. Ka thinrimin ka tiang ka phawi a, vuak ka tum a, mahse min chhuhsak a, ka hote nen min vaw ta hrep zawk a, keini chu kan tlanchhia a, kan ngam ta lo a ni, a ti a. Chu thu a hriat chuan Lalpa chu a thinrim hle a, Mi za va kal leh rawh se, a ti a. Mi za chu amah bei turin an kal a, mahse ani chu a tiang nen a lo tho va, a vaw darh leh ta vek mai a. A thutthlengah bawk chuan a thu leh ta der der a, thil awm dan chu Lalpa hnenah an va sawi leh a, ani chuan mi zahnih a tir leh ta a, chungte pawh chu a lo vaw darh leh a. Shams al-Dawla-a chuan a khawnbawl hnenah, Khawnbawl, mi zanga hruai la, chu mi til reh chu rawn hruai ula, a rual chuan Judara leh a unaute pawh rawn hruai rawh u, a ti a. Khawnbawl chuan, Aw Lalropui, sipai ka mamawh lovang, keimahin ka va kal anga, hriamhrei pawh ka keng lovang e, a ti a. Tichuan khawnbawl chuan hriamhrei a dah a, kawrfual var a ha a, a kutah tawngtaina thi a keng a, tumah dang tel lovin amahin a chhuak ta a. Judara inkiang a lo thlen chuan a kiangah lo kalin hawihhawm takin, I chungah thlamuanna awm rawh se, a va ti a. Chhiahhlawh chuan, Aw nang thi thei, i chungah thlamuanna awm rawh se, enge i duh? tiin a zawt a. Khawnbawl chuan, Thi thei, a ti tih a hriat chuan Jin zinga mi a ni tih a hria a, a hlau hle a, a hnenah chuan, Ka Lalpa, hetah hian i pu Judara a awm leh awm loh min hrilh ta che, a ti a. Mitil reh chuan, Awm e, inchhungah hian a awm e, a ti a. Khawnbawl chuan, Ka Lalpa, va kal la, a hnenah chuan, Lal Shams al-Dawla-a chuan chibai a buk che a, khawngaih takin a chenna hmunah a ruai buatsaih rawn kilpui ta che tiin va hrilh ta che, a ti a. Mitil reh chuan, Hetah hian lo awm la, amah ka va bia ange, a ti a. Khawnbawl chu hawihhawm takin a ding a, Alrata chu a va lut a, Judara hnenah chuan, Ka Lalpa, Lalpa chuan mi sawmnga a rawn tir a, ka lo hnawt darh a, mi za a rawn tir leh a, ka lo hnawt darh leh a, chutah mi zahnih a rawn tir leh a, chu pawh ka lo hnawt darh leh a, tunah hian hriam hrei keng lovin khawnbawl a lo kal a. Lalpa ruai buatsaih ei turin a rawn sawm che a ni, engtin nge i chhan dawn? a ti a. Judara chuan, Khawnbawl chu rawn hruai lut rawh, a ti a. Tichuan Alrata chu a va chhuak a, Ka pu, ka Lalpa chu rawn be rawh le, a ti a. Khawnbawl chu a va lut a. Lalpa thutna aia tha a Judara lo thu chu a hmu a, a chhuat phah te chu lal dangin an phah ve phak loh chi hlir a ni a. Chu in sak that zia leh ropui zia leh an cheimawi nasat zia chu mak a ti hle a, amah pawh kut dawh ang chauh niin a inhre bawk a. Judara chu kunin chibai a buk a, malsawmna a dil sak a. Judara chuan khawnbawl hnenah chuan, Enge i duh? tiin a lo zawt a. Khawnbawl chuan, Ka Lalpa, i thian Lal Shams al-Dawla a chuan chibai a buk che a, i hmel hmuh a chak a, chuvang chuan i tan ruai a buatsaih a, a thindam nan a ruai buatsaih chu i ei duh ang em? a ti a. Judara chuan, Ka thianpa, a nih chuan chibai mi han buk sak la, ka hnena lo kal turin hrilh mai rawh, a ti a. Khawnbawl chuan, Ni ang hmiang, a ti a. Judara chuan a zungbun a phawrh a, a nuai a. Genie a lo lang a, thuamhnaw tha ber la turin a tir a. Chu thuamhnaw chu khawnbawl hnenah pein, Hei hi lo ha ve la, ka thuchah chu Lalpa hnenah chuan va sawi rawh, a ti a. Khawnbawl chuan thuamhnaw chu a inbel a, chutiang reng renga thuamhnaw tha chu a la inbel ngai lo. Lalpa hnenah chuan kir lehin thil awm dan chu a hrilh a, Judara chuan a hnena kal turin a ti che a ni, a ti a. Lalpa chuan a hote chu a ko va, Ti rawh ule, in sakawr chungah chuang ula, Ka chuanna tur min rawn ngaihtuah bawk ula, Judara hnenah chuan i kal ang, a ti a. Tichuan, a hote chu a hnung zuitute nen chuan Judara chenna hmun lam pan chuan an kal ta a. Chutih lai chuan Judara chuan Marit chu kovin a hnenah, I Ilfrit hote ko chhuak la, vengtu anga inthuamin Lal in kawtah ding rawh se, Lalpa in a hmuh hunah Ani aiin ka chak zawk a, thil ka ti thei zawk tih a hria ang a, a rilru a zam dawn a ni a ti a. Ailrada chuan Ilfrid zahnih lian pui pui leh chak pui pui ralveng anga inthuam a ko chhuak a, hriamhrei tha tak takin a thuam a. Lalpa inchung mite a rawn hmuh chuan a hlau em em a, chutah Judara chenna hmunah chuan lutin amah chu a va hmu a, Lalpa chuan chibai a va buk a. A chibai bukna chu Judara chuan a chhang let hek lo va, thu rawh pawh a ti hek lo va, a din tir reng mai a. Lalpa chu a zam em em a, a rilruin min hlau ni se chu hetianga min ngaihsak lo hian a awm lo vang, a unaute chunga ka thil tih avang khan min nghaisa ve dawn a ni maithei a ni, a ti a. Judara chuan, Aw Lalropui, nangni ang tan chuan mite bungraw laksaka an pawisawi hi a mawi lo hle a ni, a ti a. Lalpa chuan, Ka Lalpa, min ngaidam teh, ka duh am vanga ka thil tih a ni e, pawikhawihna hi awm lo se chu ngaihdamna pawh hi a awm lo vang, a ti a. A thil tih tawh teh avang chuan ngaihdam a dil mawlh mawlh a. Chuti taka ngaihdam a dil nasat tak avang chuan Judara pawh chuan, Allah chuan a ngaidam a che, a ti ve ta a. A thut tir a, Lalpa chu a thu a, Judara chuan ngaihdamna thuamhnaw a pe a, eitur buatsaih turin a unaute chu a hrilh a, an ei zawh chuan Lalpa ṭhuihhruaite zawng zawng chu chawimawina kawrfual a pe ṭheuh a, thil pek dang a la pe zui ta bawk a. Lalpa chu kal turin a ti a, Lalpa chu a chhuak a, chuta chin chu nitinin Judara chu a tlawh ziah a, a rorelna hmun pawh Judara inah a sawn ta bawk a. Chutiang chuan nasa takin an lo inkawm ngei a, an lo innel ta hle a. Nikhat chu Lalpa chu a khawnbawl nen chauh an awm a, Lalpa chuan, Hei, Judara hian min thatin ka lalram hi min laksak mai ang tih ka hlau a ni, a ti a. Khawnbawl chuan, Aw Lalropui, I lalram a chhuhsak che chu hlau suh, tuna a awm dan hi lal nih ai chuan a ropui zawk a. A tihhlum che i hlauh chuan i fanu hi nupuiah neih tir la, chhungkhat in ni mai dawn alawm, a ti a. Lalpa chuan, Chuti zawng, kan karah palaiah tang ang che, a ti a. Khawnbawl chuan intihhlimna buatsaihin sawm ve la, i pindan zauva i thut laiin i fanu chu a thuamhnaw tha ber nen kawngkhar bulah lo kal sela, i fanu a hmuh chuan a ngaizawng anga. A ngaizawng tih kan hriat ve leh chuan keiin ka bek bawrh ang a, i fanu a nih thu te ka hrilh ang a, zawi zawiin ka titi pui zel ang a. Nang lah engmah hre ve lo angin i awm tlat ang a, a nupui atan a dil mai ang che. I fanu nen an inneih chuan ani leh nang chu chhungkhat in lo ni tawh ang a, a lak atangin i him ang a, a thih pawhin a neih ang ang chu te lua leh lian lua awm lovin A ro i khawm mai ang a ti a, Lalpa chuan, I sawi dik e, a ti a, ruai a chhe a. Judara chu a sawm ve a, ani chu a lo kal a, pindan zavah chuan hlim takin an inkawm a. Lalpa chuan a nupui hnenah an fanu chu a thuamhnaw tha bera thuam tur leh incheina mawi ber ber bela pindan zau kawngkhar bula rawn hruai turin a ti a. A nupui chuan an fanu chu a rawn hruai a, Judaran lal fanu a hmuh chuan amah anga hmeltha a hmu lo va, khaw dang hawi lek lovin a thlir a, E! a ti hial a. A ngaizawnga a kianga awm a chak ta em em a. Khawnbawl chuan, Ka lalpa, eng i ti ta nge ni? I hmel a lo danglam tak le, a ti a. E khawnbawl, kha nula kha tu fanu nge? Ka chhia leh tha hriatna a la bo vek alawm le, a ti a. Khawnbawl chuan, I thianpa, Lalpa fanu alawm, i duhzawng a nih chuan ka bia anga a inneih tir dawn cheu nia, a ti a. Judara chuan, Be mawlh teh ang che, i duh ang ang ka pe ang che a, Lalpa pawhin hmeichhe man atana a phut ang ang chu ka pe bawk anga chhungkhat kan ni dawn nia, a ti a. Khawnbawl chuan, A buaithlak viau nain i duh ang chu kan puitlin ngei ang chu, a ti a. Lalpa lam chu hawiin a beng bulah, Aw Lalropui, i thian Judara chuan nang nena inkawp chu a duhin i fanu Asiya chu neih atan dil turin min ti a, ka dilna che hi min hlawhtlin tir la, a man atan i dil apiang a pe dawn che a ni, a ti a. Lalpa chuan, A man tur chu ka dawng tawh alawm, nula pawh a chhiahhlawh nula a nia, a hnenah ka pe a ni. Anin a lo dawn duh chuan min chawi mawi hle a ka ngai ang, a ti a. Chutih lai chuan Shahrazad-i chuan khawfing chat a hmu a, a thawnthu sawi chu a ti tawp a. A zan leh ah chuan Shahrazad-i chuan, Aw Lalropui, ka hriat dan chuan Lalpa chuan a man tur chu ka dawng daih tawh a, a chhiahhlawh nula chu a hnenah ka pe e, a ti a. Chumi zan chu an mu a, a tukah chuan Lalpa chuan mite a khawm a, chung zingah chuan dan lam thiam mi pawh a tel a. Judara chuan Lal fanu chu nei atan a dil a, Lalpa chuan, A man chu ka dawng tawh e, a ti a. Tichuan inneihna thuthlung chu an ziak fel a, Judara chuan zin ip a chhunga lunghlu awm chu Lal fanu man atan a pe a, Khuang te an vua a, phenglawng te an tum a, ruai ropui tak an ṭheh a, Judara chu hmeichhe hnenah chuan a lut a. Chuta chin chu ani leh Lalpa chu tisa pumkhat angin an awm a, chutiang rei tak an chen ho hnu chuan Shams al-Dawla-a chu a thi a, sipaite chuan Judara chu Lala an puang a, a hnial chung chung chu an nawr luih tlat avangin ani pawhin a remti ve a, a puzawn lal ṭhutthlengah chuan a ṭhu ta a. Judara chuan Lalthita thlan chungah chuan biakinn ropui tak a sak tir a, ama chenna in chu lal a lo nih tak hnu chuan inkawmkhawmna biak inah leh thil dangah an hmang a, a hmingah Judaria an vuah a. Chu bakah chuan a unaupa Salima chu a dinglam khawnbawlah ruatin a unaupa dang Salima chu veilam khawnbawlah a ruat ve bawk a. Chutianga kum khat vel an awm hnu chuan Salima chuan Salima hnenah Unaupa, heti hian engchen nge kan awm dawn? Kan unaupa Judara chhiahhlawhah hian kan awm kumkhua dawn em ni? A dam chhung hi chuan vanneihna leh lalna reng reng kan chang ve lo vang a, engtin nge zungbun leh zin ip te kha kan neih thei ang? a ti a. Salima chuan, Kei aiin remruat i thiam zawk a, a tihhlum dan tur rem han ruat ta che, a ti a. Salima chuan, A nih leh rem chu ruat ila, Lala ka awm ang a, zungbun kha ka nei bawk ang a, dangin dinglam khawn bawl hna leh zin ip kha i chang duh em? a ti a. Salima chuan, Duh e, chutianga awm chu ka rem ti e, a ti a. Tichuan, khawvel thil leh lalna an thlak hlel avangin an unaupa Judara tihhlum chu an tum ta a. Judara awhna tur chuan thangkamin a hnenah, Unaupa, kan inah te lo kalin kan chaw te min rawn ei sak ve ta che, kan lawm ve nan reng reng pawh kan duh e, an ti a. Judara chuan, Ni ang hmiang, tu inah nge ruai chu kan ṭheh ang? a ti a. Salima chuan, Kan inah le, kan ina kan ṭheh zawhah ka unaupa inah ruai dang kan la siam leh dawn nia, a ti a. Judara chuan, Ni ang hmiang, a ti a. Tichuan, Salima ina chaw ei tur chuan a kal a. Anni chuan a ei turah chuan tur an lo theh a, a ei veleh chuan a tisa a rawp a, a thi ta a. Salima chuan a kut zung tanga zungbun chu phawi sak mai a tum a, mahse a tang tlat mai a, chuvangin a kut zung tang chu chem tein a tan ta a, zungbun chu a nuai a. Marit a lo lang a, Atsum, i duh apiang min dil rawh, a ti a. Salima chuan, Ka unaupa Salima hi ti hlum la, a ruang leh he ruang hi la la, sipai ho hmaah dah rawh, a ti a. Tichuan Marit chuan Salima chu a ti hlum a, ruang pahnih chu sipai hotute bathlara lo thu khawm hmaah chuan a pua a. Judar leh Salima ruang an hmuh chuan an chaw ei lai an dah a. Thlabarin an mang ang ta hle a, Marit hnenah chuan, Lal leh a khawn bawl hi tu in nge hetia ti? an ti a. Jeannie chuan, An unaupa Salima tiin a chhang a. Salima chu a lo kal a, an hnenah, Sipaite u, ei ula, hlim takin awm rawh u. Judara chu a thi tawh a, a zungbun pawh ka kawl e. Phatsantu a nih avangin min phatsan mai ka hlau va, heti hian ka ti ta a ni. Tunah hian lal ka ni ta a, min pawm em? Min pawm loh chuan zungbun hi ka nuai anga, a lian a tein Maritin a that vek ang che u, a ti a. Chutia Saliman amah an pawm loh chuan thah veka a vau avang chuan anni chuan, Kan lal atan kan pawm a che, an ti a. Tichuan a unaute chu a phum tir a, rorelna hmunah a ko khawm hlawm a. Thenkhat lal vuinaah an kal a, thenkhat rorelna hmunah an kal a. Salima chu lal thutthlengah a thu a, Ka unaupa Judara nupui hi neih ka duh a ni, a ti a. Upate chuan, A lusun hun chhung tal chu lo nghak ta che, an ti a. Ani chuan, Chutiang, lusun hun chhunga awm ka hre lo ve, zan inah a hnenah ka lut dawn a ni, a ti a. Tichuan, inneih thuthlung an ziak a, Lal fanu Asiya-i pawh chu an va hrilh a, ani chuan, Lo lut rawh se, a ti a. Ani chu a va lut a, lawmawm takin a lo awm a, mahse, a tui in turah tur a tel a, a ti hlum ta a. A kut atangin zungbun chu a la a, a chhukeh a. Zin ip pawh a zai thler vek a, dan hremi leh milian ho hnenah a pe a, thil awm dan chu a hrilh a, In chunga roreltu tur in duh thlang rawh u, a ti ta a. Shahrazad-i chuan, Chuti zawng chu Judara leh a unaute thawnthu chu a ni e, Aw Lalpa, chu lo pawh thawnthu dang ka hria asin, a ti a. Episode leh ah Shahrazad-i thawnthu dang sawi hi kan ngaithla leh dawn nia.